Engtin nge ka pian thar thei ang? Pian thar dan min hrilh teh tih zawhna a awm thin avangin a tawi zawnga rawn chhan ka tum dawn a ni. Kan hriat tur pawimawh hmasa ber chu pian tharna hi mihring thil tih a ni lo va, mihring lama tih theih pawh a ni hek lo. Chuvang tak chuan a ni, Johana bung thumah khan Lal Isua'n Nikodema hnenah piang thar tih tawngkam hi a hmanna chhan chu ni. Pian tharna hi Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh a ni tih Johana bung thum changa atanga chang riatah khan Lal Isua'n min hrilh. Pathianin a pian thar tir te chu Isua Krista chhandamna chanchin tha hria a, Isua Krista chu lal leh chhandamtu a ringtute chauh a pian thar tir tih Johana bung khat chang 12 leh 13 ah ti hian min hrilh. Nimahsela, amah lawm apiang chu an hnenah Pathian fate nih theihna tura pe a hming ringtute chu Chung mite chu thisena hrin an ni lo va, tisa duhzawnga hrin an ni hek lo, mipa duhzawng pawha hrin an ni hek lo, Pathian hrin an ni zawk e. Chu piangthar tih awmzia chu Pathian hrin an ni tih min hrilh a nih chu. Piantharna tura Pathian hmanrua chu Isua Krista chhandamna chanchin tha hi a ni. Krista chhandamna chanchin tha chu hei hi a ni, Korinthon khat bung 15 chang 3 leh chang 4 ah. Krista chu Pathian lehkha thu ang zela kan sualte avanga a thih a, an phum a, Pathian lehkha thu ang zela ni thum nia kaihthawh a a awm a, tih hi. Isua Kraws-a a thih kha aman sualna a neih vang a ni lo. Isua'n sualna pakhat mah a nei lo. Kan sualte avanga kan sual man bat, i sual man bat tlak sakna tura i aiawh a thi a ni. A vang leh a chhan chu Korinth thawn hnih bunga chang 21 ah ti hian min hrilh. Amah ah chuan Pathian felna kan lo nih theihna turin sual reng reng hre lo chu Pathianin keimahni avangin sualah a siam a. Sualna reng reng nei lo Isua Krista chu kan sualte avangin, i sualte avangin i aiawhin Kraws-ah a thi a. Amah ringtute zawng zawng thiam kan channa turin ni thum nia kaihthawhin a awm leh. Thihna hne a tho leh Isua Krista chu lal leh chhandamtua ringtu apiangte chu Pathianin a fate ni turin a hring a pian thar tir a nih chuan pian thar ngai te chu tute nge ni? Pathian dan bawhchhia a thil sual titu tawh phawt chu an pian thar loh chuan Pathian ram an hmu thei lovang tiin Lal Isua'n Johana bung thum chang thumah ti hian min hrilh. Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che, mi tu pawh an pian thar loh chuan Pathian ram an hmu thei lovang. Pathian dan bawhchhe lo, sualna nei lo an awm em? A chhanna chu Rome bung thum chang 23 ah mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo ta lo a ni. Nikodema pawh kha Juda sakhaw hruaitute zinga mi lar tak a ni. Mahse Lal Isua'n Nikodema hnenah khan I pian thar loh chuan Pathian ram i hmu thei lovang tiin a hrilh. Sakhaw hruaitu pawh ni rawh se, ruk ruk hmang pawh ni rawh se, tual that te, ui re te pawh ni rawh se, mi zawng zawngin Pathian dan kan bawhchhia a, thil sual kan tih tawh avangin pian tharna mamawh lo hi tumah an awm lo. Mi tu pawh an pian thar loh chuan Pathian ramah an lut dawn lo. Hremhmun meidil chu an chan tawk tur a ni tih Bible-ah Lal Isua'n chiang takin min hrilh a ni. Hremhmun meidil tla tur hian sual engzat nge tih ngai? Jakoba bung hnih chang 10-ah ti hian min hrilh. Tu pawhin dan zawh kim mah sela, kawng khata a tihsual si chuan a zaah chuan thiam loh changin a awm tawh a ni. Pathian dan engzat nge i bawhchhiat tawh ang le? Thusawm pek zinga chi thum chauh hi en ila, Pathian dan engzat nge i vawn theih tih chu chiang takin a rawn lang dawn a ni. Exodus bung 20 chang 16 ah khan Pathianin, I vengte chungah hretu derah i insiam tur a ni lo, a ti. Dawt vawi engzat nge i sawi tawh? Vawi tam tak i sawi tawh. Kei pawn ka sawi tawh, midang pawn an sawi tawh. Dawt sawi lo hi tumah an awm lo. Thupuan bung 20 chang riatah khan dawt sawi zawng zawng te chu meidil hrem hmun tla tur an ni tih chiang takin min hrilh a ni. Exodus bung 20 chang 13 ah pawh khan Pathianin tual i that tur a ni lo a ti. Tual that tih awmzia chu Mathaia bunga chang 22 ah khan Lal Isuan ti hian min hrilhfiah. Tu pawh a unau chunga thin ur apiang chu a thinlungah tual a that tawh, Pathian hmaah tual that a ni tawh tih min hrilh. Midangte ang bawkin nang pawh midangte chungah i thin ur tawh ngei ang. Mi chunga i thin ur lai khan Pathian hmaah tual that i ni reng tawh. Tu pawh a unau, mi chhawih pa, mi aa pa ti apiang chu Gehenna meia kal tlak a ni ang tih ka hrilh a che u, Lal Isuan a ti. Mi chunga tawngkam tha lo i chhah chhuah ni khan Pathian hmaah ka a tual that pa tual that nu i ni daih tawh. Exodus bung 20 chang 14 ah Pathianin i ui re tur a ni lo a ti. Mathaia bung 5 chang 27 ah khan Lal Isuan ui re tih awmzia ti hian min hrilhfiah. Tu pawh ngaihchak a hmeichhe melh apiang chu a thinlungah a ui re tawh reng a ni tih ka hrilh a che u, a ti. Midangte ang bawkin tu tute emaw chu i ngaihmelh tawh ngei ang. I nupui ni lo, i pasal ni lo, i ngaihmelh ni khan Pathian hmaah uire nu, uire pa i ni daih tawh. Thurhetu dairah i insiam tur a ni lo, tual i that tur a ni lo, i uire tur a ni lo tih dan chi thum te hi a takin, i kain, i thinlungin i zawm famkim thei em? I zawm famkim theih ka ring lo. Kei pawn ka thei lo, midang te pawn an thei hek lo. Rome bung thum chang 10 le 12 ah ti hian min hrilh. Tumah mi fel tak reng an awm lo, pakhat mah an awm lo. A ni lo lamah an peng ta vek a, engmah ah tlak tlai lovin an lo awm ta vek a. Tumah thil tha ti reng an awm lo, pakhat te mah an awm hauh lo. Hei hi nang leh keia dinhmun dik tak kan nihna dik tak Bible a Pathianin min hrilh chu a ni. Thianghlim Pathian hmaah nang leh kei hi dawt sawi hmang, tual thah hmang, uire nu uire pa kan ni. Dawthei tual that uire te chu meidil hrem hmuna paihthlak tur an ni tih thupuan bung 20 chang riatah ti hian Lal Isuan min hrilh a ni. Mi dawih te, ringlo te, tenawm te, tual that te, inngaihching te, dawithiam te, milembia te, dawthei zawng zawng te chan tur chu mei leh kata kang dilah chuan a awm ang, chu chu thihnihna chu a ni, tiin Lal Isuan Johana hmangin min hrilh a ni. Misualte lama sim tir tura lo kal pa tirh. Fapa Isua Krista chu Lal leh Chhandamtua rin hi chhandamna kawng awm chhun chu a ni tih Lal Isua ngeiin Johana bung thum chang 60 atanga 80 ah ti hian a sawi. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lova chatuana nunna an neih zawk nan. Khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e. Tu pawh amah ring chu thiam lovin an awm lovang. Tu pawh ring lo chu tuna pangin thiam lovin an awm. Pathian fapa mal neih hming an rin lo avangin. Chatuana nunna, piantharna, chhandamna tih tawngkam te hi thumal hrang theuh ni mah se awmze thuhmun a ni. Chatuana nunna neih theihna, piantharna, chhandamna kawng awm chhun chu misualte lama sim tir tura lo kal Pathian Fapa Isua Krista chu Lal leh Chhandamtua rin hi a ni. Rome bungruk chang 23 ah sual man chu thihna a ni si a, Pathian thil thlawn pek erawh chu kan Lalpa Krista Isua zarah chuan chatuana nunna a ni. I la piang thar lo a, pian thar i duh chuan i tih tur awm chhun chu Luka bung 18 a Lal Isuan tehkhin thua min hrilh chhiah khawntu ang hian Pathian kei misual hi mi khawngaih rawh tia Pathian khawngaihna ngen bak chu engmah tih thei i nei lo. Luka bung 18 chang kua atanga chang 14 a Lal Isuan tehkhin thu min hrilh hi i lo en lawk ang. Hetah hian mi pahnih an awm thu Lal Isuan min hrilh a, mi fela inngai, mahni felna a Pathian tih lungawi inring Farisai chuan Pathian hnenah ti hian a tawngtai, Pathian, midangte anga hlep rutu, fel lo te, uire te ka nih loh avang leh he chhiahkhawntu ang pawh hi ka nih loh avangin i chungah ka lawm e. Chawlhkar khat apiangah vawi hnih chaw ka nghei thin a, ka nei apiang sawmah pakhat ka pe thin, a ti. Farisai hian ama felna a Pathian dawr, Pathian tih lungawi a inring. Chhiahkhawntu erawh chuan mi bum hmang, hlepruk hmang, Pathian hmaa thil sual ti thintu a ni tih inhriain Pathian awmna lam van lam pawh hawi ngam lovin Pathian kei misual hi mi khawngaih rawh tiin a awm a inchum a inchum ta zawk a. He mi pahnihte zingah hian sual ngaihdamna tunge chang tih chuan Pathian hmaah a dan bawhchhia a thil sual ti thintu a ni tih hria a, Pathian khawngaihna chauh lo chu a tan beisei tur a awm lo tih a dinhmun dik tak hria a, Pathian kei misual hi mi khawngaih rawh titu zawk khan sual ngaihdamna changin inah a haw tih Lali chuan Luka bung 18 chang 14 ah khan min hrilh. Mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo ta lo a ni, a tih chung pawh a. Mahni felna thil tha tih avanga Pathian tlawn lungawi tum chu hremhmun tlakna a ni. Dawt vawi khat i sawi ni atang tawh khanin hremhmun meidil tla tur i ni daih tawh. Chuvangin nang pawh chhiahkhawntu anga Pathian hmaah a dan te bawh che thin a, thil sual ti thintu i ni tih inhria a. Pa Pathianin misualte chhandam tura a rawn tirh a Fapa Isua Krista lal leh chhandamtu a rin bak hi chu i tan chhandamna kawng dang reng reng a awm lo tih hria a. Isua Krista hnen pan a, Isua Krista chauh chu lal leh chhandamtu a i rin chuan i sualna te chu engzat a tam pawh ni sela, Eng anga sual lian pawh ni se, a ngaidam ang che. A vang leh a chhan chu Isua'n Kraws-ah khan amah ringtute leh amah ring tur zawng zawngte sualna man bat zawng zawng tlaksak tawh avangin i sualna zawng zawng a ngaidam ang che anga a thuzawm theihna thinlung thar a pe ang che chatuana nunna nen Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se.